kum sang khat zakua somkua paruk samhul pha thla ar kai den zan ani a thla chu vanlai zola dip dal tu om lovin a in pho eng lungmaya rale lama thangmual rama kan lo chul rup to in kho thlazui chu ka thlir vong vonga kan khuwa chuan lo ne ei zong kan tam bera dorkai le sarkar na thokte om ve bok ma se atam jok chu kumpui ling leta asura sa hnuaya lo lama liam thin kan ni kan nu nen hian kan fe ni tina kan fate an la buchip deuh awangin an pute bula kan da mai thin kan lo chu thangmual mong in phar thladoi mai top lama om ni in chung ko pali in hnai lutuk lo in au phak om tok vela in hlata hian lo kan nei hloma kan lo hi among tabera om ani a tul zualai phe hi chuan kan ria chil chot mai thin tum khat thlam ban thlak na tur thing tuai sa tur ka zon na lama kala mu ngai lo si tui thazet mai om na ka po hlol maya kan lo atanga chimlam mual hla lo te a alo om reng chuni in asir hnim vel chu ka sam faya si tui hit rai mai chu tui ti takin ka in takhol khola kan lo nei na hi thangmual ram ro ani awangin tui in tlak mu mai tur a om lova kan lo chhaka om te po chu kan hril ve a si tui chu an ron choi ve ta fo mai thangmual rama lo nei te chuan kan lo pia ka si mu chhuwa chu tlan bera kan nei ta a atir chuan boina engma kan tok hran lo tlai khat chu kan ri chhak chi ami parova chu kan thlama chuan aron lut hlol maya engdang soima sata lo chuan sia son tunge molo vakal ni niak a pher kwal dep dup maya tuila chu alo nu phut mai bok si nen mi an kalemoti in kan aw vela tu man min ron chang bok si lo oman om lem lo bokati in ka in buala ka in bual lai te chuan khoya tang nge ti po hriat thei si lo hian min ron vom reng maya fe dang te hian min ron fiam emo ka ti a ma se tu ma la chu ron lang an om ta bok si lo min ron vom na lung te la chu aro thaphak zel mai bok si mak ka ti ang reng hle mai aron tilut bora parova hi papui thu lo ve zet mai ani a pate lampang sektril trol tak mai thuak aya tharum nga ti neu lam aya puttor lam chak jok kumtin kan khuwa a bu thar tam berni thei char khopa patai ma le thokrim ani a athil ron soi chu mak kan tinu pa hle a kan nu chuan thingpui sen hang alo thingal thuaya kan in hota a kan thlo ma chungchang velte kan soiluam nu chuan khuwa po alo tlai trana ni po sukchen or chau anita te chuan ho turin kan in siama kan ho chholam chuan si mual lama thom ri hrut nim han ton ri sur hi kan hria a ma se are zui le tak dai awang chuan sate naw si tui tlan tur ani karing dewa si kawa po ma po khan si omna mual tha vela chuan eng thom emo ka shefowa ram hnuaya chuan sa thom le zana sawaria na tur zong thingzar vela an thlok ri phur thom te chu ka shefowa hrengai lo tan chuan a hlau om thei fu ta ve ang parova bula chuan si tui tlan sate naw an omani don hi thangkamila tha ang kati a parova chuan voina ka hniak mu kha chu mi hring hniak nge yani sahniak nu om reng ka hmutel mi alo ati bawa voin lama athil ton chuan a om alatinuam chi alo ti chu ka hre thiam maya enge ni ang tu ti nge ni ang ti la kan hrebik der mai si lo kan ri chhak te po chuan ho an lo tum ve chi alo ni a kan thlen chho chuan parova chuan voin lama si akal an om le om lo azot masangal chot hloma kan ri te ho chuan voin ber kher chuan atu ama chu si aron kal an om lo thu an soi ve thunga engma soi zui lem lo chuan kan hota ani kar top school chol ni ani a kan chhak lama kan ri te chuan an fa te mi panau pang pahni hat thave zet mai te chu an ron hruaya chohmalam kan bung zo chu si tui choi pa in ka thangkam ka va ena si tui chu alo nu hle mai ka thangkam po alo per nge ya ma se eng ma a ok lo thung kan nau pang harate u naw chu an lo vakal mane modon chu o ka tiril ruwong vonga ka thanglama tang chuan hnim in keu ri sut thom chu ka hria a ka zuk hoi thlak nak chuan an u naw chuan chak ai an lo khor chu ni in
an u naw chuan hu phiang phuang mai ber deuh nian nuan chuan an ron chuak chho hlol maya anaw jok chuan a kor hak lai phelin chak ai chu alo pom trun mai boka ke chuan si tui hi in lo ti nu vek ani mo ka thangkam la in lo ti per le ngal boka hetiang te chuan tui po a in tlak don hleinem ti in ka han hauder chiama enga ma phei chuan an ngai lem hlei lova a u jok chuan thangkam engma kan khoilo reng reng ta khan ai fear lian tak mai kan hmu a lung hnuaya khan a tom tlat box si a lungkha kan phok to palom chak ai chu a lian te mai sin ti pa in an chak ai man sa ho anawin a pom trun chu aron keu sot sota ai fear lian thatak mai rca kai thot khopa chal hi an lo man reng mai chu lo ni in ke chuan ipa te bula han chho to ro u cho chhun fa ka hun to ania an lo zong shrep mai tur cheu sin si tui hi tinu to su o ka han ti a an u naw chuan an in zui chho ta dat data naw kol shrong le har tak zong an vani em ka tiril ru nau nawa ka thangkam ka siam that pa chuan tlema zong ka kam bela sate hniak ka hmu na lai le a khan rem deuh ka hmu a pianga chuan ka kam ta ngau ngawa si tui hi tui tak mai du to ka in zo hnu chuan ka tui u ma chuan ka da khata thlam lama ka pheita a kan nu chuan cho chhun me tur bai alo chuang me ka chem pui le tui vel ka da fel pa chuan parema fa te kol ron zia le an sham zia te chu ka nu pui ka hril mol mola kan nu chuan an hri sel ani mai lom alom om dai jok alo ti maya bai a min nu chuan cho chhun kan fak dun ngal mol mola chok an ei kham ma chuan parema chu aron luta a ha mel hle mai boka thok lak hal hal pa chuan boyate u naw in lo mumial lo mo nu moi hei cho chhun fak turin kan nu nen kan ngak dewa an u naw mel reng reng kan mu zo hau lo mai in lo lama hian an ron kal mialem in lo mumial lo mo kan ri dang te ho chu ka zot kim to a tu man an lo mu box si lova aron ti a mak ka ti hle mai ke chuan ni chin cho chhun fak hun ma deuh kha chuan si a son ka mu nge khamole chak ayan lo khora karon tir chhota ani kha an la ron thleng chho lo ani mo khonge mo an kal don le o kalo ti a parema chuan la ron thleng chho nang si mual lama po ka ron zong zo chi ani mu turan wang khop mai ati a aril ru a buai mel hle maya kan nu nen chuan cho kan bar sok soka parema fa te zong tur chuan kan chuak ta ngala si mual lama chuan kan zukal le a kan aw pa reng boka parema nu pui nu zaute I chuan thlaphan mel tak hian a fa te chu a aw ruai ruaya theire takin an u naw la chu an re vung vung to mai si kan aw thom vela tang chuan kan ri te ho po chu si mual lama chuan an ron chuk thlave thuai hloma ka hmu nun bera an kalna lam te chu ka han soya ma se an nu hmu tur a om hau si lo khatia an nu te bula chho tura ka tir liam ta khan kalo enzui mi lova thatakin an thlam lam an pan tura kalo ngai mi mai kha ani a ma se thil om dan le thil thlen dan chu achiri zo ta vek ani si hi an chak ai khorna mun si tuiluan thlak na korte chep se ta te chuan kan zong zela nimpik le bon pui pui te kan sam eng pa zel boka ma se an u naw mel mu ti reng a om thei chuang lo parema chu ka en thina kalai natin ka khongai hle mai anu pui nu zaute I chu awan ruaya afa te chu a aw mol mol reng boka ti theila kan nei tlem hle mai si kan nu chuan eng po ni se ma ni zawlam thewa I han zong kwal le theu photila nitlak ma a kan mu zo ta lo ani chuan kan thlama in ron kal kho manga ro kan rel thale mai donem niang a han ti a soito angin kan lo nei na hi kan ri te ho nen hian in hnai lutuk lo in au phak om velte te a om kan ni hloma mani thlam lam theu pan chuan kan kir le ta hloma vaule lo sir vel dap chuak tur chuan kan in pu acha sang sang hloma parema chuan zaute nangin kan thlam hi lo ngak mai ta che boyate u naw po an ron lang hlol mai theyasin ke chuan a thei anga zaw kan fangkual photanga ati a ti thei dang om hek lo
anu pui chuan tongka achang lovin alu abu ngau ringota aril ru achawai tak zetani khothim don thleng po a kan la mu zo tak lo awang chuan kan thlama chuan kanin mukhom le tari phota parova chuan amak hle mai helai ramvel chu kan dap chuak chip chiar angreng fu to a an hnu tak ngial po hmu tur an om mi lo mai chu ania engpo ni se ta hian zanria tur lo buat sai ula khuwa tlangwal tlema zong ka han pun belanga khotlang em chu lapun buai ri lo ila atul ang le thil om dana zirzelin malak dan tur kan ngai tu achom mai don nia ati a achem puya la a achuak ta ngala parema chu alaron let lova kan pia muala afa te au thom chu akha tokin kan hrezau zau reng thunga nuzaute ichu kan thlam nam thlaka chuan si mual lam hoin athuwang wanga thok pui ala le hul thina amit tui a hruzau zau reng boka kan nu chuan azu thut pui thuaya keile midang te chuan zanria tur kan rel thuai thuaya meicher tur lo siam lok an om boka parova chu kan khotlang wal somvel nen chuan an ron let le thuaya khuwa po athim chiang ta zanria chu kan bar sok sok hloma tlangwal ho chuan meicher nen parema kal nalama chuan a choi tur kan fun sak chu kengin an liam thlave ngal boka kan nu chu nu zaute ilo ompui turin kan ti a parova chu thlam kota ka ti ti puya ke chuan paro si mual pi a bungkung omna mual vel kha kan va en le don em ni niang voin lama khan ka vakal thleng tho na a va fan le ka du riau mai ka ti a parova chuan ni e ke chuan hanzon na tur mual po ka hrewak to hleinem ani chuan va fang le powang miang ati a ka ipte puya chuan tui in tur le chem pui ka aka meicher nen chuan bungkung omna mual lama chuan parova nen chuan kanin zui chuak ta a si omna kan thlen chuan uluk takin kan meicher ken chuan kan han en kuala niak te takte te le mihring niak pa ngai ni lo rol zet mai chu a chiar dep dup maya voin lama kan niak nu chia chu ani lo ti parova nen chuan kan hrechiang dun ngang mai makti takin kanin en he ho a chuta khoya tanga ron chuak nge ti hriat thei si lo hian lung thil le lung te hian min ron vom ta ur maya keima ni taka phei chu min vom fu lem lova si thanglama te chuan an ron vom thlafur fur maya meicher enga kan en kual ngial po in khoya tanga ron chuak nge ni a tunge ron vom ti chu kan hre thei hlek lo mai min ron vom na lung chu si tui dul hmune ti lo chuan aro thaphak zel mai box si a mak kan tingang mai parova chuan a hma in hetiang thil hi alo ton to awangin ke ang em chuan mak ative to te chiam lo ni in ka hria kan bul hnaya tu ma ron kal an om ve lova tlangwal then khat le kan ri te ho chuan kan pia mual le thang mual vel an dap chuak mek ani a an thom po kan hre pha viai ani si lunga min ron vom zo chuan thom dang aron om zui zata chhun lama kan zon mek naupang pahnih te ron chhuah chho na si thlang lama chuan sa nge raw nge huai ti po hria thei si lo hi a thom bula nim te chu a ton ri sung maya ka meicher en phak chin a toy si engma kan hmu thei lova thom chuan kan kaltum na bungkung omna mual lam chu apan nge yani ti ero kan hre theya parova chuan tite muangchang lovin thom chu izui thuai te ang mi nge sa nge huai ti po a hria thei si lova kan nawa te po chu alo hruai bo reng ani theiania aron ti a meicher eng ring chung chuan thom kan hriat na lama chuan a thei anga chakin kan kal ta ngala bungkung omna mual chu a zo nge yani thla chu a eng tha hle maya thang mual lulama si hal u rong chu kan hre pha ka kongmu mal lo le kan tlo po ngai lo ani awangin duangin kan kal chak thei lova thomero chu kan hriat phak tok tura hla a chuan ala om reng thunga mual pia lama tlangwal ho meicher eng de zau po chu kan mu phak vekani bungkung bul kan thlen chuan thom chu are ta mak mai kan han ngai chan ngial nu po chuan are ta vong mai si a ngai that thak lo khopin leilung chu are mi a thi thole leishik ramri tak ngial po hriat tur a om to lo
kalpo ngai lo ti taka bungkung omna mual chu nim nok le hruizamin abo khat luk mai si mi cher manga kan theina lai laia zong kwal chung zelin bungkung din na thlang lama chuan ka chuka parova chuan mual chhak lam apan ve thunga thok le khata thliwot aron tho huma ka mei cher ken chu a chem phe hlopa a chem hlum lo nan ka taksa chuan ka hlia trok bungkung chu thlithot wange thildang wangjok ti po hriat lo hian a cheta luai maya thla eng tir no hual nuaya chuan alang rap om du kher mai he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni